Harmeno, Season chu ziaktu hi beer chhak chhuak, Chapter 6. Midang zingah ka awm ta daih sia, mi rawn zui thei pawh a ni tawh miau si lo. A ding ngawi reng a, ka lam chu a rawn en char char. Midangin an ko takah chuan a rawn kal leh a, midang zingah thu mahse engmah a ngaihsak ve lo ni hian a hriat. Mi rawn en reng a, ka lo hmu thiam nasa bawk si. I dam tawh bawk a, nakin lawkah nupui te ngaihtuah ve tawh ila tiraw? Ka kut ka lo hum ruh vak a, amah pawh chuan min rawn en zawk, kei ka lo kun thuai. Nupui neih ka la tum hleinem a ti ringawt a, ka hawi chhuah leh pawhin min lo la en tho. I ho thin emai, i upat ve tawh em hi an ti a, an thusawi ngaihsak zui ang pawh chuan a awm tawh lo. Inleng ho an haw chiah, Kiama pawh a lo haw ve chiah. Mu turin kan intin tuah hlawm a, ka room a ka luh hma chuan Ralan a room kawngkhar bula dingin min lo hui zauh. Ka hmu lo der a, min rawn au ngam chiah si lo nge min rawn hui nawn le? Ka hawi phei a, engtin mah ka chhang let chuang lo. A rawn kal phei thut. Room ah a rang a rangin ka lut a, kawngkhar kharin ka kalh zui. Ngati ngei thinrim a, pawn lam atangin a la rawn ti cheu. Midangin an hriat ve ka hlo avangin kawngkhar ka kalh vek tawh pawh chu ka hawng leh. Chinfel tur i langah kha mu hahdam zawk rawh ka ti ringawt. Mahse a ngaihthat loh hmel chu a la danglam chuang lo. Mahse i ti tau sia. Chutiang ngaihven a ngai lo, mang tha ka ti thawr. Sawi tur a hre mai tawh chuang lo aniang, kawngkhar ka khar hnan a, ka mutsan ta daih. Muttui aw mate, message lamah chuan a rawn ti leh tho, ka sin sak chuang lo. Noti atangin ka chhiar ringawt a, ka ngei viau nain hun rei tak hnuah muttui min ti chu chhungril lamah hian nuam ka ti veng veng. Hey! Tukin chu ka tlai deuh a, Remi pawn min lo va kalsan. I va tlai em em ve, Rema nen kan lo nghak char char che alawm. Kan thian pathar pawh a lo thlenna rei tawh mai, Rema'n a lo tih chhunzawm. Nia, traffic zamah kan tang rei deuh a, Manuela chu class ah lut tawh ami? Aniang, biak pawn min be tha lem chuang lo a, a mood a chhe deuh a ni maithei. Thiannu, Building lam kan pan chu min lo au leh sia kan kal tur pawh kan ding leh. Aw, hei hi Manuela kha min lo pek sak teh aw. Pawisa hlum hi ka kutah chuan a rawn hmeh bel chut. Nimina Manuela bula mipa ding tho kha a nia. Ka kuta pawisa a hlan chu ka en kawk ringawt. Eng pawisa nge? Thil tha lo a nih takin zawhchian hmasak tha ka ti. Thlanawma pawisa ti la a hrethiam mai ang a ti ringawt. Thil tha lo te hi a lo ni nge aw? Fiamthu ti tak deuh hian ka ti let a, min melh rum nghal vak. Fiamthu a hrethiam lo nge maw ni? Mawli, min ti nih chu. I duh chuan nangman pe mai rawh. Min koh dan teh hrep avang chuan ka ngei a, ka puih duhna chhe te pawh kha an tham ral nghal vek. Pawisa chu a lamah chuan ka lek phei leh. I va ngeng reuh e, nang a lawm le? Ka chhang let ve zel sia, a thinrim zual hmel tawlh tawlh. Ka lang u, ka thiante pahnih bulah chuan ka ti ta hmak. Hey, lo peng che a pawimawh nia, ka nei daih ang ti fiamthuin aw pawh pawh tawh lo chuan kan lut a, kan pek a rin tho chu ka ring. A hrim hrimin pawisa ah a hmelhriat miah lo a ring nghal mai chu a nia, rinawm lo deuh te lo ni ila a chan nasa ngawt ang mawle. Manuel, hei ta tur, class ah lehkhabu lo chhiar mial mial. Khawi atangin pawisa pawh chu a rawn ban mai chuang lo. Thlanawm a, he pa lah hi thil tul lo kan ti tai maw tih mai tur a ni. Pawisa pawh chu a la ta tho a, phone a hmang zui nghal. Kan thianpa hi a chiang chiah lo a ni lo maw? Reman zawi tein ka bulah chuan a rawn ti. Ka ner vak. I â lutuk ka ti ringawt, mi awm hle hle lai chiang lo han intihsak ngawt te chu a. Nilengin class kan han la chu khua lum ve bawk nen a ninawm duh ve khawp mai. Mut a lo chhuak ve khanglang bawk si. Kan chawlh laiin Rema'n college a a hmuh taih deuh pakhat chu biak tumin min kalsan a, Remi nen mi che vel chu kan en mai mai. Lo thu ve rawh, Manuel-a rawn kal a, a rawn ngawi reng sia kan lo be hmasa tawp. I number min lo pe teh teh daih chuan ngati maw Remin min lo chhan sak Thlanawman a duh a, i thianpa kha maw MSc a star a mi? Remi a phili leh vek tawh. A nih hmel, ka cousin pakhat a nia, min pe la, min ti buai reng a ka hne tlat. Ka bulah chuan a rawn thu a, mahse hmelhriat lo number ka pe mai mai ngai hleinem, ka duh lo e a ka lo tih sak. A thaw hawk a, hma lama melh vang vang. Tiang teh tawp a number indil te chu bakah kha pa kha ka mi ngainat zawng pawh ni lo hrim hrim. Dik tak chuan Manuel-a pawh number pe ngam tur khawpin ka la ring chuang lo a, chuta karah a cousin sual hmel ve lutuk number pek te chu ka duh teuh lo mai. A sual hmel ve reuh tawp, Remin a lo tih belh. Sual nang, Thu lah hi sawi tlem thei sia, amah ngeiin dil rawh se, i ti ve lo ami? Tun ang laiah mi an hmang tangkai chut chut tawh ngai lo, pa lo lutuk. Kan Remi lah hi a duh thawh thei nasa sia e. Dik e, tiin a tho nulh. Engmah pawh chu a sawi chhunzawm chuang lo, a kal zui nal nal. A cousin kan tih dan chu a lung nih loh pui emaw tih mai tur a ni. Rema pawh kalsawn kan tum mek laiin a rawn let ve leh a, a hmel lan danah a va che tha thawkhat tih chu a hriat. Zawh pawh ka lo zawt lem chuang lo a, Remi zawkin a lo sawipui a, sawi tur ngah thei na na chu kal pahin an inhrilh mual mual. Tlaiah kan han bang a, Rema'n min phur haw thei lo ve ve sia, min haw san leh bus stand lam pan tuma kan kal dawn laiin kan college gate piah daihah chuan Thlanawma leh Manuela te midang te pawh an lo awm khawm kan va hmu a, chhan tha lutuk pawh awm chuang lo chuan kal tlang chu ka hreh titih ringawt. Remi hnenah kawng lehlam atanga kal ka rawt a, min hnial chuang lo. Mahse kan kal hmain Thlanawma chuan min rawn nang ching a, ka hmaah tak chuan a rawn ding ran. I number chu ka phal lo ka ti tawh kha, thiannu lo hrethiam mai rawh, a duh tawh hi chu a ti ngut ngut zel mai a. An thian zinga mi hmeichhe pakhat chuan a rawn ti a, Lo ngawi rawh la Hlimpui a ti chang fak. Thinrim ngawt suh Pinky, Remi lo insum hman lo a nui thut. Pinky, ka beng bulah chuan a rawn ti sep. An kau dan leh amah en chuan a inthlau bawk nen kei pawh chu ka nui a za deuh. Tibuai kher suh, a pe duh lo che nih kha. Manuela'n Thlanawma hnenah chuan a rawn ti lawng lawng. Tibuai hleinem. Naktukah ka zawt leh vek dawn a nia, tih leh bike a tlan chhuah a rual nghal. Kan indinchilh rei viau a, number erawh chu awlsam taka pek mai mai ka tum bik lo. Ani pawn min dil hran pawh a ni tawh lem lo a, kan indinchilh ve tawp. Awi, enteh, Remi'n min kawh hmuh a, min lam tur ni awm takin Ralan kan college a lo thleng nawlh. I bialpa maw? Thlanawm a ni lo ti. Nga tan ngei tih ka lo ti hmak. Hei hi tunge? I lo la haw dawn lo ami? Rala pawn chutia kan lo intinchilh chu hrethiam lo hmel deuh hian min rawn zawt a. Tumah ni lo, ti ngei lo kal a, ka rawn lam dawn che. A ngai lo, ka lo ti rang lutuk chu a zahthlak zawk. I nau ami? Ka lo thlah haw ang ka lo tia, thlan awm a na lo ti ve ringawt. Ka nau chauh a ni lo, A sawi thui ka hlau chu ka au thawt ringawt. Min en ve ve a, pakhat ka hmelhriat tha ni miah lo mahse ka zak lutuk. Keiman ka hruai haw mai ang, an inmil lo nghal ngawt emaw ni? Ka duh lo, ka la kal kawi dawn khawiah emaw? Remi haw san a chi lo a, rala ruala haw pawh ka duh chuang lo. A tlai tawh, nula tan len kawina hun a awm tawh lo. Inah awm ula a him ber. Eng nge maw hriat le, Lindy chiah ngaihtuah rawh se, a tawk. Remi nen kan lo haw mai ang ka ti ve tlat. Wow, in va inngaih hmel ve. Ban phar hliaiin thlan awmah a inthiar fihlim ta daih. Rala pawh ka hnial tlat sia, Lungawi loh hmel deuhin bike in a tlan leh vang vang a, haw kawngah Remin chutia ka tih chhan chu min zawt char char. Rala ruala ka haw duh ngei kha a lo ring ve tho a nih hmel. Ka rilru chan ve kha chuan a duh tho a, mahse sawi leh sawi hnu Lindy vangin ka dam lo a, an inkar an chin fel hma chuan lo hnaih ruak ruak kha ka duh tawh lo, engkim ching fel se harsatna pakhat mah awm lo a inkawp ka duh tawh. In kan thleng a, sofa ah a lo thu tum bar mai, engtin mah ka be chuang lo. Min lo call an awm a, ka chhan chuan thlan awm an nih thu a rawn sawi a, mak tiin ka meng kawk. Ka number ka pe si lo a, engtin nge nei theih ringawt chu ka rilru luah khat tu a ni. Ka zawt ta ngei bawk a, ral a hriat ve atan ka duh hran lo bawk nen inchung room ah ka chho thuai a, ka number neih dan chu a sawi duh miah lo lehnghal. Tiangin tuman mi an ti buai ngai lo ania aw, a rawn nui a, a reh deuh vang vang. Ka number hi lo save rawh, kan inbe ve mai mai anga, min la ngaina lo ang tih pawh i hria mi? Chapo confi ka lo tih sak. I ho e a, hei nang chiah hi hmeichhe number ka dil hmasak awm chhun i nia aw, inchhuang viau rawh. Kher a kher chuan le, chu ka van van duai ve. Mi hnial ka hriat ve reuh sia, ani lah chuan a lawm phian emaw ni, min nuih liam vel mai mai chu a nia. Ka be rei duh lo a phone chu ka dah san hmak. Kar hnih tha zen zawn a liam leh tawh, hun hi a kal chak thin khawp mai. College lam atangin project neuh neuh kan nei ve bawk nen, mahni tawkah kan buai ve viau. Hruaimawia pawh kha nimin piah khan nupui a nei kha a nia, min rawn sawm uluk viau nain ka kal thei ta lo mai. Kal hman pawh ni ila present pe lo a kal tawp kha a nuam lo a, pe dawn ila thil te tham inpek bik kha a nuam leh si lo. Lindy leh Rala te pahnihin an hmanpui tal alawm le. Tun thlengin anni pahnih karah pawh inthen thawm hriat tur a la awm lo a, ka rinsa ang tho a ni na chungin Rala lakah ka thinrim zual. Message ka dawnah chuan Thlanawma'n ka status lo reply na a lo ni a, ka nui sei. He pa mak ve deuhna chu ka nel ta riau a, ka number a nei atang pawhin kar hnih tha chauh a la liam a, mahse a sual thiam lutuk leh Keimah ang maia mi hnial a peih avangin ka nel phah vek, mahse ka be hmasa ngai lo, min biakin tha takin ka chhang mai thin. Manuel-a hnen atangin a chanchin tlem azawng ka hre bawk a, chhungte duat rawn sual chhuah ve khanglang tlat ang chi kha a nia, a pa pawh Synod lamah a thawk ve a ni awm e. Mak deuh chu Manuel-a cousin a ni nain an hmel chu a inang lo, a Mizo lo ru riau hian ka hria a, thlah pawlh emaw ni hmel a pu ka ti tlat. Ate, zingah min lo phone ve mial, i buai em? a rawn ti a. Buai lo e, ni dang aiin a aw chu a zawi a, a nguai deuhin ka hria. I pi a dam lo a, nizanah a mang a tha vak lo aniang, ka be duh e a ti che a, a rawn ti a. Ka pi hnenah phone chu a pe chhawng nghal aniang. Ka pi nen chuan kan han inbe leh te te a, mumang mai mai mah ni se a mang chuan a ni tar chak tawh lo chu a ti buai pha ve viau ni tur a ni. A mangah dam lo a, na tak tuarin ka lo thi tep a ni awm e. Chu chu a zing tho min ngaihtuahin min lo phone hi a ni ve ngei a, a fel thin a nia, Mi a ngaihsak thei ropui si. Phone hmang zo a inhnuai a ka chhuk chu ka beisei loh lam daihin ka nu te lo inhnial ve deuh chu ka zuk hre fuh. An inhnial nasa lo nain ni dang an an loh em vang chuan nuam lo ka ti nghal rawih rawih. Ka nu thenawm te ina a chuangkai fo chungchang a nih hmel, pangpar chungchang a ni tiin sawi mah se thenkhatin ni lo loin an lo ngai leh hman tawh a nih hmel a, pa rinchhana beng hial a thleng ni awm tak a ni. Mi pangpar buaipui ve mai mai chu engah nge maw an lo hmuh mawh ve em em mai ni? Nu, chaw ei thei em? An boruak a lo dik chiah lo bawk nen lo va tawng ve pawh chu a nuam lo ru viauin ka hria. Pa Rinchhana pawh ka va lan ve takah chuan a ngawi daih a, choka atangin a kal chhuak daih bawk. Ka nu chu engmah thleng lo ang mai hian a awm a, an inhau tih ka hriat lawk sa hrim hrim vangin a tumna chu ka lo hmu thiam vek. Ka hriat ve an duh ka ring lo a, chutiang chiah chuan engmah sawi loin ka awm ta reng bawk. Kei pawh an inhau a ni tih hre lo ang tho chuan awm zui ka duh a ni. Lo ei hmasa mai rawh, i ute pahnih an lo la chhuk si lo va, a ti a, keimah ei tur bik chu min siam sak. Ka ei ve leh choka atangin a chhuak a, mahni te chuan ka awm a, nuam lo tihna chuan ka chhungril lamah min man chak khawp mai. Ka in ei fel a, ka chhuah dawn pawhin tumah hmuh tur an awm lo. Kan inchhung chu a reh hian a reh tlawk tlawk a ni mai. Ka teh khin a, chhungkaw mumal lo, nung ve satliah mai mai leh engtik lai pawha inhauhna thleng thin kan ang ka ti. Tu khat lek inhauhna a thleng nain tiang kan tawng khat em a, nuam ka ti thei lo. I kal tawh dawn a mi? Pawn lam atangin ral a rawn lut. Ka nu khan inchung lamah awm kha tiin ka hre sia. Aw, i dam lo a mi? I va nguai ve. A thim zawnga thil ka lo ngaihtuah lai tak a ni bawk a, a reh ka tih tlawk tlawk lai tak a ni bawk nen, chutia a rawn ti lang chu ka hnuk a ti no ringawt a nih chu. Dam e, tiin kal ka tum a, ka banah min lo vuan a, min bih ta run. Hawi tawk a mi a, i va chap deuh ve. Ka cha chhuak satliah ringawt asin, ka chap deuh kher lo. Ai, Api te nen kan inbia a, Api te ka biak hi chuan ka lungleng ka cha chhuak ve thin tih kha la hre tak ang maw? Umm, anih chu, min lo nghak rawh ka lo thlang che. Aih, ka duh lo, ka lo ti thuai. Hahthlak min ti ni awm takin a thaw hawk a, ka darah chuan vuan zauhin, Min lo nghak rawh, a ti leh ringawt. A kalsawn a, ka nghak angem, nghak lo angem tih ka ngaihtuah. Ka nghah chuan Remi engtin nge ni ang? Ka lang, ka beisei aia rangin a rawn hman hma, a inthlak aniang, kekawr tluan a ha a, t-shirt dum a ha leh tawp bawk, a helmet lahin a chhuak a, min thlah a tum em vangin a rual chuan ka kal phah ta ngawt. Kawngah Remi ka phone a, min nghak lo turin ka hrilh, a chhan min zawh nawn ngun em vang chuan Ralan min thlah dawn tih ka hrilh a, a khek vak ringawt. Class a sawiah ka tia ka off sak ta ringawt. Tlaiah pawh ka lo lam leh ang che. Min lo nghak char char rawh. Kan thleng chiah. Tukin chu jam awm lo tluk a nia. Remi te hi kan thlen khalh leh si a nih ka ring. A ngai tawh lo. Ka thusawi mil lo deuhin engati nge sawpa sawn a en reng che a. Ka hawi a, thlan awma bawk a lo ding. Manuela nen an lo ding dun a, Manuela'n a biak loh vangin kan awmna lampang chu a rawn hawi reng. Ka hre nang, in inngaizawng a mi? I buaina ho lutuk. Ka buai lo. A nih chuan min zawh tawh suh. A duh apiangin min en thei alawm, ka thunun thei mihring pawh va ni suh. A tha chu a tlan daih a, tha tak pawhin kan inthlah liam lo. Ral a kal ve leh thlanawma pawh chu a rawn kal phei a, phone ah chuan kan inbe ve zeuh nain a takah chuan ka nel leh lo daih. Ka lo hmachhawn hreh viau bawk. Hello, teh thlap chuan. Umm, ka lo nghak char char che a, ka hawi phawk vak. I awi na nge? Manuel a sawi zawt dawn nia. Ka awi lo pawh ka tih loh kha, nghah ka ngai lo. A rawn kal hnaih takah chuan zu a in emawni aw tih turin a meng dik lo. Mawli, ka melh rum nghal vak, tawngkam hi a bei che sia e. Vengtui va nei tha ve, a mitin min signal, kan piah daih ka hawi phei a. Rala ka va hmu thut, a kal daih tawh emaw ka tia. Min va thik hmel ve, tiin a phun leh sup a, a ban pakhat chuan min rawn kuah thut, a kut chu ka lo thing thla thuai. A sawi ang tak takin Rala chuan a thik a ni maithei, hmun dang reng a en lo, keimahni pahnih chiah chu min en. I zak lo lutuk, Rala ngawi rengin bike atangin a lo chhuk a, kan lam chu a rawn pan lai chuan thaw dep depin ka lo en. A tum hmuk a, a rawn tawng eih chuang si lo. Khatianga ka nau ti tur khan eng nge mawi ni le a rawn ti thawr. Hmaichhanah an inmelh ta ran mai a. Mama, min fiam ve mai mai a nih kha, an intihbuai ka hlauh em vang chuan ka lo tawng hmasa. Ngati nge? Khatianga ti tur khan i phalna lak hmasak kher a ngai em ni? Ti nawn tawh lo la ni mai, Ralan a lo ti let sak. Aih, Mama, Thlanawma chhan dan avang chuan ngei hmel zetin a din hnaih sauh. An inkarah ka ban ka kham thuai a, Rala chu tawlh hnung zawkah chang turin ka nem. Kan la inhmu leh dawn nia, ka dar a vuan a, thlanawm zawk chu a kalsawn hlauh, ka thaw huai a. Ralan la ngei hmel tak a, thlanawm a kal tawh a en zui reng chu ka en ve thung. Khatiang kha maw i lo kawm thin? Ka kawm ngai lo. A tha e, thinrim ka duh lo khawp mai a ti nghut a, a che a che ringawt amah chu. Ka kal a nia, chhan pawh min chhan hma hma in ka kalsan thuai thuai. Gate chhung ka luh hnu lawkah Remi a lo thleng a, min rawn kaih kuah chawt. An va insual teuh ther ther ve, a rawn ti ringawt. Rala te pahnih kha a rawn hmu ve nih ka ring. Nia, Thlanawma khan a rawn lui a. Tu Thlanawma? E, i number diltu che kha maw? Bu nghatin, Ka number pawh nei daih tawh, ka ti ringawt. Mak a lo ti lutuk. Sawi zel turin hun a awm rih lo a, chuvang chuan class lama awm a, zirlai lam ngaihtuah turin kan kal ta zawk. Tunge kan nghah? Tlai banah Rala chu ka nghak rilru deuh, a lo kal lo ang ka ti phal chiah lo, a sawi vek tawh bawk sia. Chutih rualin a lo kal em tih chian nan phone pawh chu ka duh chuang lo. Rala, a rawn lam dawn che mi? A nih chuan ka lo va haw ang, a u te hnathawka an haw tlai ni a ni sia, eirawng bawltu ka nih loh chuan. A lo kal dawn chiang em pawh ka hre lo. Phone mai la. Ai, lo kal lo ta se engtin nge ni ang? Bus in ka haw leh mai ang. A lo kal tak hlauh a, bus a ka haw si chuan a ngaihdan a ni lo palh ang. Care leh ṭan tawh si ve, a nui a, bus chang turin min kalsan zui. Keimah in Rala chu ka nghak ren rawn a, hawna tur zawng emaw min ti a, min lo bia, two wheeler taxi khalhtu pawh an awm nual a, minute sawm bawr chu ka nghak tawh. Ka inngaihtuah chiang a, a thlak ka ti leh hnuhnawh viau mai. Mahnia haw tum chuan rilru ka siam leh hnuhnawh. Hawhna tur i nei lo em ni? Beisei loh deuhin thlan awma bawk chu ka hmu leh. Nang hi mi lo chang a mi a? Mawli, chutiang em em ka ti peih bik teuh lo. Tiang khan min ko ziah suh. I inhmel awm lo chuang rawh a ti zui zat. Ai, ka u ka nghak ka ti daih a, dik tak chuan haw tum tawh zawk ka nia, mahse inthlah tir ka duh si lo a, tiang hian ka chhang mai a ni. A that chu a tlan mai bik chuang lo, a awm ve reng a, phone ang khan ka biak ngam loh vangin amah chuan a phun a phun. College zo tawh mi a nui hawk a, chutiang tur chuan ka la naupang lutuk. Ka phone ah dar zat ka en a, Rala pawh chu ka nghak rilru leh hnuhnawh. A rei riau mai, a lo kal leh dawn lo emaw ni le? Anih chuan eng ei tih thin a, a helmet chu phelhin hma lam chu a thlir vung vung. Tunlai chu sual rawng ka bawl rih, ka inrin hmain ka nui chhuak thut. Hna ho tak a va ni chiang em? Enge a ropui lo i tia mi? Ka bu nghat, ani pawh chu a nui ve suk suk. Rala nghah titi pahin kan titi zel a, a takah pawh phone ang khan biak a nuam phian a, a nawi hmel ang aiin tawngkam a bei puitlingin titi pui a nuam zek a, ka hriatna a la rei lo viau nain Hruaimawia ang tho khan ka nel ta viau mai. An chhungkaw chanchin te a sawi a, inhriat chian nan hun kan hmang a ni ber. Kei pawn amah ang thoin a pawi lo chin ang chu kan chhungkaw chungchang te pawh chu ka hrilh ve nual. Chutia kan lo titi bawrh bawrh lai chuan kan piah lawkah car a rawn ding a, chuta tang chuan ral a rawn chhuak. Bike aiin car a rawn keng zawk a nih hmel a. Mahse driver seat sira thu Lindy ka hmuh chuan ka thin zawn hi a rawn na zawk. Ka lo nghak ve char char a, hetiang chu ka beisei lo asin mawle. Saw, a lo thleng alawm, a ni aw, a kal tur chu a kawrah ka man bet chawt. Mi lo thlah haw teh, ka ti leh hnuhnawh. A rual a haw kha a tir chuan ka duh lo nain tunah chuan duh lo thei pawh ka ni tawh lo. I ui nghak emaw ka tia, thla haw ka ti leh thut si chu a awah pawh mak tihna a rawn lang chhuak. Lo kal la, Ralan min lo ko ve bawk. Ka thianpa rual hian ka lo haw mai ang. Ka sawi zo hman tawk, motor kawngkhar chu a khar ri nghal bur. Lo chuang rawh, ka rilru min hriatthiampui ni awm fahranin thlan awm a lo ti. Ralan min en reng mahse ka chuang lui ta tho. Tlan vat teh. Ral a lo kal phei a, ka hlau deuh bawk nen thlan awma pawh chu ka tur sek mai. Tunah chuan duhthlan tur ka nei lo a, anni pahnih bula chuan haw ai chuan ka hmelhriat thar inthlah tir mai pawh hi ka duh zawk. Malsawm thar rawn chhuk la, motor ah sawn rawn thu lut rawh, chang fak hian a rawn ti. Mahse a thu chu awi ka tum bik lo. Min lo hruai turin a insawi vek tawh a, ka nghak ve em em a, Lindy a tel dawn tih hria ila ka nghak chhe te eih lo ang mawle. Boruak a va chang ve le, rawn chuang rawh. Thlanawma'n Rala thusawi ngaihsak lo zet hian chuang turin min ti a, kei pawh ka chuang ve nghal zat. A thusawi ka awih loh avanga thinrim ni awm tak Rala chu ka en leh hram a, a meng dur lutuk chu ka hlau zawk. Thlanawma nen chuan kan tlansan a, a thu awih lo tu ka ni nain nuam ka ti thei chuang lo. Kan inkawng ka hrilh bak chu Thlanawma pawh ka be leh tawh lo. Rala thinrim hmel ringawt chu ka ngaihtuah a, nuam lo ka ti zual tawlh tawlh leh nghal. Ka lawm lutuk aw, in kawt kan thleng chiah, din pawh din chian hma chuan ka chum thla dawt. Ok. I lo haw maw? E, khai thianpa em ni? Ka nun min lo hmu fuh, a mood pawh zing lam ang chu a ni tawh lo a nih hmel. Aw, thianpa ve deuh reuh, Thlanawma'n mit ko a lo san vah a. Luhpui la, thingpui te in ta cheu, lo lut rawh u. Amah zawk chu a lut hmasa leh ta daih. Thingpui ka in duh lo, a ti a, a tlan haw nal nal. Inchhungah ka lut a, ka nun thlan awm a lo lut leh si lo chu min zawt a, a hmanhmawh thuin ka chhang ngawt. I u Maman a rawn lam dawn che emaw ka tia. Ka rilṭam deuh vangin choka lamah chuan ka lut kawi hmasa te te a. Nia, ka thianpa khan min lo thlah ve leh hman tho sia, ka lo haw ta mai. Eitur ka insiam sawk sawk a. Ka thil siam ka ei laiin Rala a rawn haw ve leh tawh a, ka lo en tha duh lo. Awm lo ang mai a ngaiin ka ei lai chu ka ei zawm mawlh mawlh a, ka nu chiah chu ka be bawk. Choka a rawn luh ve ka hlauh laiin inchung lamah chuan a chho tlang ta hlauh. Ka thaw huai thei. Ka in ei puar sawk sawk a, inbual turin ka chho ve nghal. Ka nun rawngbawlah min awl a tum bawk a, muangchangin inbual teh ang. Ka inbual zo a, thawmhnaw hak tur ka thlan pahin ka kawr fual min lei thar sak ho chuan ka mit chu a la teh tlat. Ka la chhuak hlawm a, inte satliah loin ka ha chhin kual vel. Kawr fual ka hak duh vak lo vangin ka lo ngaihven ngai lem lo a, hak an nawm bakah inhmeh ka inti viau mai. Darthlalanga ka in en tui viau laiin kawngka lamah thawm a rawn awm a, rang deuhin ka hawi thuai. Rala bawk a lo ding ngawi reng a, ka che vel chu hmuhnawm thlir tak hian min lo thlir emaw ni? I ngei duh a, tikhan min en reng zel suh ka ti vin ngawt a, min chhang chuang lo. Enge? Enge? A rawn lut a, kawngkhar kharin a kalh zui hmak bawk. I bulah hahdam ka duh, a rawn kal phei a, min kaiin khumah chuan a thu a, a mal chungah min pawt thu dawt a, thaw leh ka tum a, min pawm bet nghal hmiah. Min thlah teh, min lo hmu nge mi in? Ka kalh vek kha, tiin ka darah chuan khabe rawn nghat a, hahdam lo tih hriat takin a thaw leh hawk thin. Min lo hruai tur khan i insawi sia, sawi tur dang thlawt ka hre lo. Nia, a va tawi ngai ve. Mahse Lindy a lo tel ve sia, tum reng vanga rawn hruai pawh ka ni lo, a laklawh lutuk a. A nih chu, ka ti leh hmak. Min kuah betna chu a ti nghet sauh va, ka beng bul chetah chuan rawn thaw lum ham hamin, Mate, min ngaidam rawh a ti chuai raih. Engvangin? Lindy a lo phurh tel ve avang khan a inthiam lo a nih ka ring. Lindy a rai a, ka ding chhuak zawk a ni pawh. Min ring rawh, ka ching fel leh vek ang. Engtin, engtin ngei chin fel ang? Ka insum hman lo, room chhung khawk lo chauh khawpin ka au titih. Ka insum zo tawh lo, chhuatah chuan ka thu sawp niai a, ka chap tawp. A lo kal hnai a, a rawn thu hniam bawk. Ka tihpalh tak zet, tihna che hi ka duh ngai lo asin, tih chah che a i mittui tlak tir pawh hi ka duh ngai lo, tiin min hrilh a, a aw ah chuan inchhirna ni awm tak chu ka hre thei, mahse a tlai zo tawh, tunah chuan kan inkalsan tak tak a hun ta nih hi, khang hun lai khan zan tlai tak tak thleng a chhuak a, engtin nge rinhlelhna chhe te pawh ka neih miah loh zawk le? Mama. Min chhuahsan mai rawh, thei leh thei loin ka ti chhuak, a che lo a, engmah sawi lo bawk. Tuna ka thil tawn mek hi mumang mai ni se ka ti, hetiang em em hi chu kan nunah a thlen ka lo beisei phak ngai lo. Min ngaidam rawh, min tun din a tum a, mahse ka lo tal vak avang chuan min thlah leh. Keimah chuan ka ding chhuak a, mittui nen ka hmachhawn miau avangin amah pawh ka hmu phe lek lek. Min lo hre chhuak lo law law la a tha tur hi a nia, beiseina chhe te min pe a, tunah beidawnna khurah min tluk luh tir leh si. Mate, pangai ila hetiang ka ti dawn lo tih i hriat kha. Ka tihpalh min ngaidam rawh, khawngaihin. A tlai tawh. Engkim ka siam tha liang. Ka hua che. A mitah tak chuan ka en a, beidawnna in a tuam vel mek emaw tih mai turin a mitmeng a danglam. Engmah i siam tha thei tawh lo ang. Min ngaithla teh, a chhuak duh si lo, keimah zawkin ka chhuahsan mai loh chuan. Enge ka la ngaihthlak ang, min ti beidawng lutuk tiin ka chah khum leh a, min kuah a, a tih ang ang chuan ka lo awm tawp. Tinge kan nun leh kan pahnih inkar hi a harsat em em le? Lindy i then tur thu min hrilh a, tunah a hma aia thuk zawka inzawmna insiam thu ka hre leh bawk si. Sawi tur a nei lo nge a hre lo, a ngawi tawp a, min kuah char char ringawt.